unaw phubalak na ziak tu tlante namte bung somle pakwana chalthanga chuan dar zolang hmong chu chumlek lekin a han sat zok maya chuti lai chuan lal phanu chuan a hmai al hup choi boka a khur ngal zoi zoya karlova athidang zui ta hial mai chalthanga ten dar zolal lu antar zo meu chuan dar zo khomi puite chu soitur hai chamti hriat set hian an ngoi thuap maya thinrim tur nge lung oi tur ti po hriat thiam har tak tur reng ani bok ani lal nei lo khwa ani ta der mai bok nen mual kil upate po in ro rel thiam har sa anti tak zet tamai chal thanga te ho hnena chuan kan chunga thil thlengi pom thiam har chu kan ti ve ang ti chumin hriat sak kan ringa mual kil upate tan po chet ngai na hrelo kapin kan bangbo ta ni hi ale pek lo thleng tur ta na in bot sai kan rel mek lai ania hetiang te thu thian minron thong rang ti rin ngai na la kan tha hau silo nen kan lal thu zom lo chu thi na ania tunge thiam lo zok ti la chu anupui nai sai lo setawangin amol kil te zong song min ring hel fai vek bok nen thu achia tha eng ma min soi pui thadu bok silova amero chu heti eloni taxi a chuan arang lama kan khuwa hi chuasan turin kan gen du cheuni ti in an khochunga thil thleng mo an phurda te chu han soi sapa pasal tha thangruma chuan ani chuan kan khuwa in ron runa khan engma in hriat pui lo ti na emni ti in han zot le thoi maya molkil upa chuan kan lalka tang chuan engma kan hrelo kan fapa te khorun tur kaltur khan thilom zia an soya kan hriat mek chuan atlai to hle ani thil chu ani dan turang takin ani zo to a tuna chuan min ken san to ula kan du ani kan lal fanu aladama ani hian laldang kan nei ma lo chuan ro min rel sakri mai ani ang chu thu chuan chalthangai ngai tuna chu ati thui hle tamai khon bol telaka lal athangai lo ni chuan apanu laka chuan khon bol te hian that an chua bikher donem ni chu aring hau lo engma phei chu asoi du chuang lawa ti chuan molkil tengen ang chuan khwa chu an chu santani chalthanga chuan ngai that lo rukna anei le tak tatawang chuan makpo ain ti hle maya darzo an chu san hian khwa atlai le to a zan thil poni se mi parwal tan chuan shom em om shan lova khwa ala eng wo bok nen khwa chu athim thoi dona wangin me cher tu ta chu anan siam chop nok noka ti chuan khwa chu an chu san ta khania rom lama zel an kala ama an kalna nu zel chuin buan lunglama tanghal chu an rel thuta heti lai vek hian buan lunglam ro chu an boi kher mai tu khatlan kimijing tui choi chu avoi khatna chuan zam puinen bom zolal panunen an pathumin an choya than kimi chuan voi khat ka zukal le lokange nangni chu lo chol to ro ti le chu arwal ta khania chuta atui choi chu let ti reng anei to lo tuk thuan e hun po a ala holo wangin zam pui chu lam turin tui khur lam chu apan ta thoi mai tui khur azuk thlen chuan tui alo ta da noi mai le fen clear lo let bal a mu chuan than kimi chu tu tenamo an nuk loi ti hai rol ani talo tui khur monglama nu pherde noi an mu chuan than kimi angai tolo tuk chu a han thunok maya ril rufim aput thei mek chuan alo tlai doi to mai man mo taka ilama tlan le tle in api chuan khonge chemte chu alo tivata zampui chuan aral thuam le aman rofam kim chu inbel molin kapi tu te mo chuan an nuk lui ani atui adak noi maya a fen thlir po le alet bal bok an nu ka chui zui deu khan tui khurmong lama nu pherdeu noi mai ka hmuwa kapi min lo ngai to lola ka zong don ni tiles achuak zui hal sata api chuan kanaute ron shroi hole nge ro dam takin ron shroi holeng che ti in auzi lom mai zampui chuan kapi lungai reng su karon shroi hole anga tia ban vai lovin atan lim ta lalnu chuan amwal kil tele walu pate pasal tha anei ang te chu pom khomin an naw chunga thil thengle zampui tlan lim tak thu chu an soizung sunga khon bol ten chal thanga kautura zol kautir mai an rot lai chuan walu pale pasal tha te chuan an thangna chin
riat ani silo chuan konglak anin lo mayang ti po a olzate ani tin an khombong mai zok bokang tin an hnial tak latawang chuan lalnu po chuan atupa te ho hun chu ngak mai turin rotna han siam ta pasal tha in ngak te chuan kan kalzo fek chuan a fulawang pahni in zampui chu kan ve ngalanga chal thanga te lo thena kan nu anon chui ve mai tura ngayang ti in rotna anan siam ta ti chuan an mamo te lam khomin zampui chu an ji ve da dor tor mai zampui ero chu anu chuina lama riru apek em awang chuan kalpo akal sot le maya anin bakai na sa le ti hriat tak mai hian nim lo pele han thina wang chuan nu chui po har sar tuklo chuan a chui thei zel tamai chhun lai ani mek chuan akal thui to hle maya an nu chui ol sam lai dewa phei chuan tlan ti tin a tangar ngar mai le heti lai takhi chuan ama zampui ngei po in thin rim lu ta wang le than khimi angai tu ana wang chuan meichia ani ti ain thengil hial ani chal thanga te point ni le zan ni an thang nu chuan buan lungram ri an thleng ve ta hlol mai le chal thanga ngai thatlo na la chu azol tol tole moti mai tur hi ania aril ru man mor angreng tak chung chuan aya utero rel nial du silovin kim lo ru angreng tak chuan pasal tha thang ru maram ro tang chuan a ve ta zel mai amit meng boy ru tak mai le hel kam anei ti hriat tak maya aza sek le a huile pap thin chu a thian pa thandiana chuan a mu mai haulo abula chuan kal hnain ka thian engti ziange darzo khuwa kan suwa sanlai ta to kha iza sek maya I huile pap thina thildik chelo chu omem ni pinan zot lol maya chal thanga chuan kara thiam bik chelo thempa ka chungril hian man moro min di sakin ka ria angaina takpo ka helo tin mangang mel set chuan alo sang tuaya chu vele pasal tha thang ruma chuan kal ngalang thil thenga omani an man mo ngai ni ati taroi mai ti chuan man mo takin bonung lam pan chuan an pheta dor tor maya than kimi tui choi a akhir zo a han phur le tur chi mai chu an nung lama tang chuan mi pa o hian nula I man mo ma ani khamole kan lom man tur yom lalu toka kan zong boin sa che sin a han ti tamaya ngoi reng chuan tui chu apura pen thum chi a pen man tin anam hruya mi pa pakathian apot ding tatlat mai anam hrui phi thlak tumna lama atui zok chulia chuan atladak tanoi maya a fen thlir kan chuan chu palu a chuan a han vong heng mai boka chu palu ru ai chuan fen thlir chu aru ano zok sia fian thlir kan zok chu a ke ta zoka chu pa chuan khang lang chu chuan mei chemel thatak po hi in local ve fu zel maya dim vak chi in don lo top mai khonge kanupi mel tha kolom man dum te local te ti pa chuan aban re ka man sakin tui kromong lama chuan nu thlak tumin apota thut maya than kimi chuan ka du lo iwazak lo ve tungei ni min tharo inu pui po kan ni lo kum kho bokang ti tuar pa chuan than kimi chu tal chhuat tumin a han tal lai laya iwa han trangam zok ve zongi I local don khop ti pa than kim kutle lama aban lai chuan asahwata tak mai chuan than kimi chuan a pet sak pop maya chu pa na tuar tlan san tuma pen nga vela tlan man chau ti a chuan mi pa som don lai mai chuan an hol ta khop mai a chip sama thamin dim lo set chuan an hnuk ta dor tor maya kadu lo min thlaro ti tuar ma se chu nula bai vai le khwar tak chantu ngai em tu chuan tran pui tu reng anei lo amit tui aluang zung sunga nangni hi pasala kanei donai chuan kathi zokang tu man min nei lawang ti in ro siam so sawa ma se a thian nu zampui khan zong lo chuan angoi san mai don lo ti a rechiang ema a thlai ro among ro hle thungani zampui po akal chak par hle tamai ami te po ahlat vak to in aring lova phim khur ngai boxi man mo ngai boxi boi thla ka ter hle tamai athin rim ru thek bok nen heti hun lai kher hi chuan machon achak umlutuk san lo khopang tlang dung zo atlan ngar nu chuan ama lo chang reng tu anom ti hre lo chuan man mo takin asir vela nim lo dip deuh tu piang mai chu a han vai pop zela akal na zon chu
englam kong nge ti po are thiam to chi lo chutia man mo bak lenga kal chu silai pok throi maya zam pui chu vir ngal nok mai chuti ruala mai chema ang tre to ri chu zam pui chon a re ruaya thianu kati pal ka chan man don ta lo che ani hi ma se lungai su ka u lo thleng tho yang tin a khong mu chu a fia lo roi roya a khap fak faka angai tu na po in mule mal anei to lo a thim roi roya a riat na zong zong chu voile khata abo zo ta vek mai zampui ni ko selova umlai chuan nu fa lo sul hong tlai deuh chuan an sakatanga mi pakhat ron hlom thanok chu an lo mu chuan an phok le maya a papa chuan tlan chunga panin anu chu a hui lo lova anu ne na me chhliam tur an boi pui lai chuan nim su bon bon thom chu an theta tlangwal chuan nula chu han polok maya an lo lama chuan a ret pui le tar ngot mai an thei anga chaka tlan puin rol thar chuak lim lot tan chuan zam pui ti ang nula lian pa ngai tak han tlan pui tur em chuan ala naw deuh bok nen an tlan so to hle maya anu chuan taite helai hian thuk ruila anun tu te kaldiam huna thlama kan hroi rut mai to nia ti in an phurte chu phur thale in kongpa nga ya chuan enghel nei long mel fasan mai chuan an kal le bek beka anu chuan apapa chu abemot mula nula hliam an hmuna thlang an kalna tur taka chuan mi pa panga hian nu chuini om tak hian leilam chu an lo bi duk duka nu fa fe hong an mu chuan an zinga pakhat chuan kapi mi pakhat hliam tur in lo mumian lo mo ti in pangai tak chuan alo zota pitar chuan chutiang om cover mu lo ve mole ria tum kan nia kan na kan zole tak thu ta wangin kan pa lo dam lo bok nen kan hole thu ta ni kan ron tok lo reng reng keini hi hon hung per kan ni to hialong an ti ta do maya chu pa chuan ani tak chu mole kapi kan lo me o tluang davin in kaldonia ati mek lai chuan pakhat chuan kapi helai vela hian silai ni naram chuak thien anum ngaiam tin lo zot le khawa pitar chuan ngai te reng mai pasal tha hoi sen tak tak kan a sala an la theina ro voin tlai po khan ram chuak chu somrol set anom khomole khoilam nge an pan ro chu kawariat pui to lem lawa ti pa chuan a han hui ha sodap dapa pitar tongkama pasal tharam chuak anom thu an hriat chuan an hlau thong ro le tamai man mo zet chuan an thian te long hana lama chuan an kalta sok soka chung ho an kal diam ta mo tia chuan man mo zeta let le in zam pui an thuru nga chu an thleng le ta thoi mai thlam an thlen pui chuan mutna turan siam sakha chuan an mutir te te a amma a hliam to na sakai hamnal ma bok chuan silai muluna chu alo ko pum mai rol thar chuan anu chu zaijir chuan tuilum turin a han rila anu chuan man mo tak chuan alum ta sok sok mai khua chu atlai to hle maya pitar chuan taite kan saki sarep kha mai an den hian i bai pol mai te ang ati lai mek chuan thlam pia pating hui ha dap thom chuan theta ngoi reng chuan an longai thakar maya an thlam lam anon pan an hriat chuan an han hlau thong veu maya ma se in sa sengna hun an nei to lo an long hak top tamai tuibur muam da vel nga nu chuan an thlam kai ten chu aron ri thap thapa pitar chuan lo lu ro khai tin lo chon thoi mai kong khara lo dak mer mu chuan pitar chuan e khai khoilama trin nge ni lo lu ro hei erong kan bol ve don chawani e khoilam nge panin tumde wa tin lo zot pa zung sunga patling panni lo lu te chuan thlama mu chu tu ge ni an hre thei mai lova pakhat chok chuan kapi keini hi buan lung pasal tha te kan nia ral kon lal fanu kan kol mek lai ni a tukin khan ral kon lal fanu chu tu te ti hriat lavin azing tui choi an lo lambuna an hroi bo dai maya kan lal fanu in a umzuya ati mek lai chuan thlam bungbel an dana chhora thalle fe in khamru an hu chuan ding hloin he nge hi ni hi kan lal fanu man ruwa chu ti pa chuan thlam kilama mu chu panhal ruakin pitar chuan silain an kap hliam ani kha heta tang hian han taula in pahar lawang ma se somlai maya ni a in pahni rengot chuan be tham fe chu an ngei maya engponi se zanria te han e porte te ula ti chuan thatharin tha in ti dana piangin inom to mai tonia
kan nula ihliam hi silfai angaya kanan silzo zanria chu kan kilto mai tonia alo ti zung sunga pasal tha te chuan kapi kan lom hle mai kan lalfanu hi lalfanu ang takpoa om theilo mipa ang maya atulna wanga ramuthin ania in lo boy puya wangin kan lom tak takani in lom thu ahan thil ve luam boka zanria anan e kham chuan nu sui tur pok chuan manmo takin an chuak le ta a sal thanga ten khuwa an lu chuan chonhu her hret chawalani a manmo takin in lam chu an panhal sok soka in chung a han lu chuan bom zolal fanu chuan in tita tu takmai chuan sal thanga bana chuan alo von chata api ero chu lungai mel tak hian alo thukun ngai mai bom zolal fanu von chu phithlak pa in kapi engthil nge thleng khonge zampui le than kimi han tinghal sata api chuan taite katupa tiami tuita zoi chung chuan than kimi chunga thil thleng le zampui chung chang chu asoita vek maya chu vele chalthanga chuan kapi chafun min an siam sakla ka chuak le ngal don ania tunge buanung lal fapa chalthanga ti thinrim ngam fa chu lo in ring ro se thinrim ti hriat tak mai chuan ati changkhal tamai api chuan atupa tu soi chu pomti hriat tak chuan abungat ngata bom zo lal fanu chuan chal thanga bana bon pa chuan zan khat chau talte chu chol vela mule tuna chuk chu kalatul kheram ni ati lai mek chuan lalnu chuan nula katupa ti tura lo in rol boy song che tin in omna in chunga ngai boina thlenga boina le har satna kan to kania boina le har satna omlo ang maka ihlimna chau ilo boy pui hi kamingai na chong le lom zong ini hau lawania naktu ka in pasal thatnen in kholama indet le tong in boina po chin felani to thowa a hanti zet chuan bom zolal pa zaklo tuk chuan afanu omdan thiam lo lu tu ka wang chuan kam khat a han tok ta hial mai chu azak ngoi ngoya chuti lai chuan aram dina te hopo man mo fea in siam sa pek chuan lalin sunga chuan an lo lut ve mek boka chutia lalnu thinrim phun thoman hriat chuan bom zo pasal thathe chuan lalin han chuan kai po anin tharun omon ti hle mai ma se pa ngai tak hian pasal tha thangruma chuan lalnu imit kan tlun tok lo na thu pa kan choi ni sela kan chet moi tok lo na po ingai damna kan dile naktu ka rum chuan kan chuak theilawang lalle nu naute tarle kan tlang wal rolte ho masa sela kaini chuan kan lal papa kan lalom zolova kan ti tur kan len ma chu kan ho theilawang tia han soi chuan pasal tha ngai damna dila wangte lalnu chhana wangte chuan bom zo lalpa chu azak zual le tamai lalnu chuan pasal tha in thiam lo na omlove in lalfanu nun pung lo na salutuk kazil satya mai ani e kal tora u kan nula mel tha du om nung sang moi te kha liam an lo tur pal hlawange dam takin in ron hroi hole nge donia enga nge mo tui choi tura akal kha kalo dan lo reng le ti ina ma te chu indem le maya chal thanga chuan kapi engtin ma anom lawang liam pakhat po atwar ani chuan tu po ni se a liam tu chu alu kala ang kapi kan kal to nge ti pa chuan api chu han nu saka a chuak zui ve ta a chal thanga chuak ta chu bom zolal fanu chuan en po engam lovin akun chal maya azak tak setani chal thanga adu lutuk na wanga kam khat an lo ta hial mai chu hlom thlak ati tak zeta ni setani ta zampui chu tlailam ni tlak don swara chuan aron har chuak ver lol maya thianu kha chuara u tia phun sepin chantumin atangna sale ti a hriat theya apudeu ai mai boka pijamani chuan nula harte I harem ti ina han soi deuh noka siang fathana ron men kok pa chuan kapi khonga ka om mu mai man kan leinem ka thianu an mana chan chuangai ti pa chuan tho mai a han tuma ma se a hliama wang chuan amule tariai hriaya enge ka chunga thleng reng le ka wa han tha thiam lo ve moe an ti vong fonga pijamani chuan zampui mi in silai nan kap chia an ron nge chia ma se kan thukrum han lau se ani heta hian kan hruai ta che ni ti in a hliam tor dan le an thuruk dan te chu a han thil kau kawa
zampui chuan pizamani te nu fa chu lom thu a hril mel mela pizamani chuan an chan hmana wanga a lom zia te chu a hril let zawk tama a ti chuan sumitlai chuan zamri akil pe ve ta a pizaman te nu fa chu an lom hle mai kar khat chet chulai hmuna an hnu chuan zampui po atha sot to hle maya kal chhuwa ve mai te po adu to rum mai ma se pizamani te nu fa chuan an phalri tlatlova afapa rol tharte nen chuan zing tin ral beidan anin zirtir thina trong thailo mani se amel chu a tha in afing em boka ataksa phei chu input moi deu se mipa pian thiam tak tur hi ni din mun rol pol phalo ti taka ataksa chu a cher cheve em a alang moi lo mai se uzok ani trong thailo ni si in abeng awar em loya zampui chon mak atihle mai tu khachu pizamani papa ro moi chu zing taka ati thindanin fian riala nun chanjir turin achuak le ta tuk chuan e hun vera chuan thlam lampan atum lai tak chuan chak lamatanga ti bor thom chu a reta thut mai nimbuk phena chuan rang takin abirung hal fata abi kheu tamai thom chu alo hnai serin pasal tharol mai baka pasal tha ni lem lo mi panga a chung lam ti hriat tak ta chuan an thlang lam chu an pan thata a hriat chu nei ni om tak chuan ariata nok mai chalthang te ho chuan chutia chaklama thom lo chuak ta phut mai chu bakti mel set chuan an hoirol thot maya rol thar mel fel ren ron chuan huile lovin zaizir chuan enga mohi a han soya aram lira chuan enge ni ta tlangwal awamak bor ve ti in a han zot leta rol thar romoe chuan a hui lova a pialam chu kokle wat thina atopa chuan amang ang chuan chalthang te omdalama chuan tlan thla in chalthang kota chuan a khaya zampui an chardan le an thuruk dan te chu zaizir chuan a han soi thina a in thuam dan an soi kai che chuan zampui chanchina soiti an rethiam ta chak mai chalthanga chuan kliam en kol inisi engwange helai dai kal san gai ni tin han zot leta romoi chuan a lei toy tak mai chu soin akut zungte bung ve fe chu han hua phuba antirwal thap mai chalthanga chuan eng poni se izui phot mai te yang ati chuan romoi chu anzui ta thlia mai ole khati zong kha tuntumatan chuan nile ta sela ale peka he aya ngai nom zoka lokir kan tumle don nia